thole ni April ni som pali ania voin hi Chawhmeh bazar turin kalme kai kan university campus ania ding lampang hi sia thian ta tu chuan hostel sang 12 degrees velah ni sat po le khua hi vot no ma moti nei tur ania dressing mishing hu turan tamlo khawpmai Chawhmeh bazar hi kar thum voi khat ta bazar hi ni so panga ta tlangpui kroger hi kan bazar na mundo berania Chawhmeh le sa le chi sang state azir hianin kroger te poi om lo in ka Virginia chuan hei kan bazar na ve dawr bera ania kan khua lo a poi hian kroger hi chuam do vekin ka Virginia chuan maro chu state dang in zin tum te kha chuanin po ka chuang lo a chuan ka kal hnum ber khanin a chhung om theizat bazar theizat te kha enge bituk kha antum do in ka kan lut chinanga voinia kan thiang chu ama kha chuanin apa nga yang thon kan bazara mi chutiang zat an lo chhuah phot angai ti te khawm chung lo maro chu tuna phena lan dai zo om lem lo hmel nen chinang glove po ya bun chung lem lo tin notify chat era mai so po la tam videos bawk ho hian lian thei hian ma chu ta chhunga thawh thei to ka le to lo marcha hi le na chuan pa ho hi le mo kang tlem ma zong chang hi point bo thei view bawk em kan nge ka le ang ka share tlangpui bawk a dawr thunga hin tlangpui iko dawr chu bawk pakhatal hi chu tol nge thamon thlau mani kha chun hetlai po hi enge a ruak veka Asian section ania dal po hi lo om lo a dal hi pakhat bel thamon thlau ve mai chuan rice po hi mani kha chuan pakhat ma lo om lo a thi kan la tel kala nei nul tho ma ro chu soyang khanin ka Chawhmeh bazar hi ka taimak lo lamania voi khata lak trau mai policy thế này thì lại dọn thế avar kalang ai những cái người mi lo mà rồi cáiron sụp US sụp thang nuôi hiền cái sát về chân rai xiêm răng hi lo ni nom về thì all grain tawh lo bawk dawr khat le tlep te chaw pahnih vel laila hi pawh thlamon thlak ve na sim ani mai khat ve viau to nia popcorn hi pawh bawk thlan tur dawr ka hrelo hei ziam hmel do a thlum ka duain a thlum thin an popcorn hi
là lấy lo Chawhmeh le thil chi hrang hrang chu la tam tlangpui ni TV a kan lo hmuh reng tang kha chu ni lem lo city thenkhatah chuanin a buai viau ani mai thei a chu kan khawlamah chuan la buai em lo tlat thil zara pawn ah hian ei tai la voi khat ei man hi tlangpuin antinan burger tih chi te mo Mexican food chi hrang hrang ho hi tlangpuin dollar riat atanga dollar sawn velin tlangpui ta nitin ei chuak tai la lunch le dinner dollar som hi vela ngai zia no tina ni ta kar ni chung chuanin chu tam lutuk chuai chuan hetia Chawhmeh le amani siam hi enge a hrisel boka mani duang zawk e thei boka thaphian heng hi tui ka ti thar ve a ka hriatna la rei lo a kan classmate sap ho hian an uar lutuka enge salad le thil biscuit nen han ei pol velang che hian tui ka ti thar ve a enge ni dahi curd kan ti ne hin ang doin ka hriam a se a thur deuh hlek tlemin sour cream an ti boka chuan soyang khan rice leia poimo bawk kalanga lut viawa maro chu fim kur thil thuwa hei heng hi ka achila salmon tawh lo boka chuan tlangpuin oven ah hianin ka siam minute som panga velah min dawh mai olive oil le purun var te ka tela pepper nen tui viau Mizoram ateng hian tinge a hming ka hrethiam chi lo om ve tho ka ring chuanin enge dang dal hi chi hrang hrang lo om ve a sapo hian tinge nei thin ka hrelo a ve te mial thinin a chuan enge dang popcorn ania chuan soyang khan spaghetti hi chachum ei ringaw thin in om ve thin awangin ti ve zeuh zeuh bawk karlaka han tia chuan pa tlawm tui bawk rice ania chuan heng hi thlamuan thlak ve a ve mei na hi zeuh zeuh balhla kroger an balhla ho hi Mexico lam atanga rongkal ni tlangpui chuanin in oil lo anga maro chu hei ka voi khat leina arsa hi ka voi khat leina ni en tinge ka siam don ka hrelo YouTube ken le nge ang kan top lo do engtin mo ni siam dan ka zong don hei pawh hi dollar sari man vel nge ka ring rei viau ang kar khat vel tal chu ni ka ring chuan tiang hi poimo bawk tlai dar li dar nga vel hian thim coffee ke in zia coffee black coffee chini tel lo chu vain tlem a thlum deuh hlek chang om khan nuam ve a chuanin enge dang zikhlum le parbor ka thupui em ka siam thiam ve ho chuan enge avocado hi zinga bread toast ne na han ti me ulsam mar chu kalei tam vok du lowa mania kalei tam lutuka chevek me a chunga lo dum veka kawi ang renga to ve ang reng sia mar chu tuna kalei taki chu hei pathum kalea ala hring a kadari thei garing kar khat chung vel te chu kei thei garing chuan enge dang broccoli poimo bawk broccoli chuan marcha ka duina thak lo thina chuan enge tiang hi a hming ka zo thina ai zol thian te an run la hrethiam chi a bik lo a henglama chuan zucchini tia
ka chhum thin hang tui view chuan enge dang top na ei cucumber alang eya chan chuan ngei ril tram zuala han ei zo atan teng thave mai mai ti chuan soyang khan heng hi avain dollar som nga le tlem ania India paisa chuan tawh angin alanga amaro chu hetlama tan chuan tawh lem lo soyang khanin voi khat ei chhuah hi tlangpuin dollar riat te dollar som te ni ta lunch le dinner ei chhuah zia chuan nitin dollar som hnih ani lo bera lo ngai ta anga chuan kar hnih vel tura ta chut phei chuan ei chuak don zia ni tai la to lu tu chuan heng hi kar hnih don kadai ka ring kha ni e dakar chan vel kava bazar ve kar soyang khanin amai ka soitam ka hrelo kar ni nuwa kava chawhmeh bazar le na chenia tia voi khat bazar hi tlangpuin kar kar ni don hi chu katla mai zela voin tuntuma ka bazar kha dollar som nga le tlem ka manga India paisa nga chu chuanin dollar khati cheng som sari velangin lo ngai tai la India paisa nga chu chuanin sang thum zanga sangli bor vela ni chu tam angina lang view me the maro chu helam atan chuan to lem lowa entinge te khinnan pona ei chuak tai la lunch amo dinner te voi khat ei chhuah man hi tlangpuin dollar riat atanga dollar som te niang hei Mexican dawr te le burger hani na velanga po hian a chikim ai don chuan entirnan burger te fries te le cold drinks nen aiin chi atel phei chuan dollar riat dollar som kha ani ngal do mai zela pizza te po hlom do hleka maro chu puar tham tur chuan in chu tian chu ngai do tlangpui ta chu lunch le dinner chu ei chuak zi ang ni tai la pona ni tin dollar som ni vela ngai ta tin ani ta chuanin dark kar ni vel turing han chut tai la tam view ani chuain dollar som nga le ti dai ei tur chu ato lem lo dollar som nga chuanin manin kanin siama du tokin ei cha nga a siam thei boka that ve na lai do chu le lo hrisel boka chuan ka grocery vakal kha kroger ani kan grocery hnai ber chu he ta tuna kan university campus ai chuan kroger ani kroger hi Virginia chuanin kan grocery enge pa ngai ve ber pol le keini mi re thei ho ta na kalna do ber ani chu to lowa a chikim boka hrisel le thave pa ngai bok mi tam lutuk lem lowa rinain tangpui main lo tuam to a chan chu Virginia State big a chuanin governor khanin kar masa puan na khanin mai tuam mask mana kha enge compulsory chu ti chuang lo maro chu I thei chuan a tha ti kha ani tak awang ani mai thei mai tuam an lo tam le zuala chuan glove bun po a glove bun kha chun tam lu tu lo mai tuam mas mang an than mang reng amar chu a doctor ber hi chu in kat ti ve chi lem lo a chuanin chawhmeh po ala tam video in muang hian en kim kha lo ma I kalak mai laia chu toilet paper section po ka vathira lo khat thang renga a TV kan lo muang a tir lama in chu nuai ang le tiang taka kha chu kan khua kom na hi Richmond Virginia capital ania kan kalven china hi zon ke zon ka mulem lo kha tiang kha le ei tur om lo wang enge shelf te kha tiang enge ruak vek ang khop taka kha ang kha chu ka mu chi lem lo ka experience rang zon chuanin ten kar ni ven kal lo le wang anga kar lak lo hianin enge bong nu te ang chi te le in tur lam chi hi ka zo chu ang kal le zo bok anga US a bazar boi thlang na do me chu kein chu hei kum khat don kan om ve chaw ani ta om thang tan chu na boi thla lo anga India ram Mizoram India ram atanga kal tan chu nin I
thlan tur hi tamu tu kap angai nei ka shelo thina artui tuna de pohan artui section ama pon ka tilang to thawa artui arngok po nge chi sang so ma tanga som ni vel thi kha ta chu di bok chu nin bong te le le into ra hianin option hi atam lu tu ga angai na bok ka shelo thina ngai tu na a chok nok thin chuan aizol lam te le thian tha te chung te pon anianga mi ron ngai to view thina lo wa pathian za ran tha view ria ka lo thom ber zo ga a virus ai mai in a virus ina a pandemic ina enge angong thlona thlong mu mal lo chho te hi ka ru chu akap angreng zo ga ka course zo hu na te hianin ho tur hu na te ka ho thei lo ti hi ka hlawa ma se enge India po me ni thum thleng an han ti le ri chu ni ta khamin hu te zonin thlona te po ziom tura ka beisei US hi April thato thleng ani ri ta tu na zon pu ber hian pu tram pa hian tungkar top lama ni lo pongkar le lama zonin diesel dan turi a puan chawdu mera zon alan dan hi zonin enge thil hi a ziom lam in alanga IHME projection te le modeling disease modeling projection atang and hizon kan state big hi April ni kan state big hantia Virginia ko omna hi April ni somni le paruki kan peak hun turania alam dan hi zonin social distancing thatna muna pianga hianin a peak hun turi enge aiin potsei ni na lang entina New York te chu a peak hun an zo to ani som pakhat khani ta inga April abuaina enge buaina sa ho apianga hi an peak ma a chuan ke ni abuai muang le enge anat nakal muan na state timei tang tiang ho kan peak hun tur area lela ma chuan thatna chu hospital an buai lo ve thung ta doctor leners te le damdoya thokte tan aziom view anga khatilam zong chuanin chu ni tukina kalong ai tu pakhat chu India ngai ven ngai bok USA din hun ngai tu ngai bok abui thak hle mai kalotie khoi moni zo khi bansan ka ngai ka ti om je chu ni tin hian news press conference ka thlir zia New York governor te le president Trump te chu tiang in India lampang hi ngai tu re ngai boka ngai tu na hi achok nok dung renga ma se public health mi te kan lo ni vena la ya in up to date reng te lo ngai ve bok nan ti vela ni chuan voin thole ni April ni som pali ni som ni le pariat na anita USA lama zuan kan Virginia state a chuan spring tran chowa pangpar le thingkung te paron na chho le tran khawpmai nimina kan professor na ga imbia po spring hi Virginia zun kan hunnom lai berani in chuak thei si lo poile mai ti ve ngai ya ma chu ti han chu zeu chang hianin amoi zia chu ten a lang me khua hi lo mai na shelo khawpmai a chang le som thum te ani don thuak thuak zon voin ni te 12 degrees chau te ni le weather update a package on Shenandoah Valley Shenandoah River king lai West Virginia le West Virginia border ve a te pejun vurte an tlale ang loya tivel zuni mai na shelo khawpmai khua yan chu ti lain enge Mississippi ti te le ke Virginia state chim lam le zual hoa chuanin cyclone te tle ami tam takin an in chia te le tuina achim in tam tak om ti te news an ochera van duina enge a double khawpmai a chan chu khung lai ho khutuna enge a virus ang zo pon an buai na sang renga mar chu tin zong ka ra hian pathian kan entlat zel hi poi mo khoting ga ria tiang reng hi ni don lowa mania pangpar rompo sang do khan amalo karte khajun an lo la par lo an lo la nge na ten lo nei chana ron sing chana marajo mani te khajun lo par moi khawpmai to ina marajo so ho po so kar le la ma te zun an lo thile vector mai thea khatiang do khan ye thil re hian hun na ne ya he kan hun ton po hi nge re cho vele mai
aziaw ma pan le mai tura ngai la pathian zara chung vel chung ni e